Kum 40, kum 40 zet an nghah hnu, kum 40 zet an inbuatsaih hnuah chuan a hun chu a lo thleng ta. Ka chhiahhlawh Mosia chu a thi ta a, tunah chuan ka mite hi i hruai tawh dawn a ni. Tho la, chak tak leh huai takin awm rawh. In ke pha in rah apiang chu in ta ni zel ang. Mahse Jericho chu khawpui nghet tak a ni a, Kun bang sang tak leh indo tura inpeih sa reng sipai tam tak a nei a ni. He thil atan hi ka inpeih tak zet em? Ka lam tang ngei nih ka hmelma te lam tang ni lo ve, Lalpa sipai hote hotu a lo kal ka ni. Indona chu tan a ni dawn ta. Israel te hma lam hun chu he indona lo awm turah hian a innghat dawn a ni. Kum 40 chhung zet Israel-te chu thlalerah kawng kawh hmu lovin an vak vai ta a. Sinai tlanga Pathian thupek ring lo an nu leh pate chu ramtiam hmu lovin thlalerah an thi vek tawh bawk a. Tunah chuan thla a thar an lo chhuak ta. Aigupta bawi an ni tawh lo va, sipai, Pathianin a tiam ram la tura inpeih tak te an ni. An hmaah chuan mi pakhat, Mosia anga zawl nei ni lo, Davida anga lal ni hek lo, Indo mi, Nebo tlanga nuna fapa, Josua chu a ding a ni. Mosia chuan Nebo tlang atangin ramtiam chu thlir reng a, Pathianin a hmuh phalsak mah se, ramtiam luh erawh a phalsak lo a ni. Tichuan, Mosia zin kawng chu a lo tawp a, chu tlangah ngei chuan Lalpan a hnenah hruai ta a ni. Mipuite chuan ni 30 chhung an sun a, mahse rei tak lungngai thei erawh an ni lo. A chhan chu mission a la tawp tlat lo a ni. Chuvangin Pathianin hruaitu thar a kai tho leh ta. Joshua, ka chhiahhlawh Mosia chu thi ta a, tho la, nang leh heng mipui ho zawng zawng nen hian Jordan lui hi kai ula, Israela thlahte ka pek ramah chuan kal rawh u. Mosia hnena ka sawi tawh ang khan, in ke pha in rah apiang chu in ta ni zel ang. I dam chhung zawng tuhmah rengin an chelh lo ang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve dawn e. Ka ti thlawn lo vang che a, kal pawh ka kalsan tawp lo vang che. Chak tak leh huai takin awm rawh. An thlatute chhe chhama pek ka lo tiam tawh ram kha heng ho hi i luah tir dawn si a. Ka chhiahhlawh Mosia'n dan zawng zawng zawm tura thu a pek che kha zawm tlat ang che. I ding lamah emaw, i vei lamah emaw pensan hauh suh ang che. Thu ka pe che ni lomi, chak tak leh huai takin awm rawh, hlau suh la, zam hek suh. Kum 40 zet an nghah hnua Pathian aw hriat chuan Josua chu chakna nasa tak a pe a, he hun hi a dam chhungah a lo nghah thin chu a ni. Rinawm takin Mosia rawng a lo bawl tawh a, Aigupta rama thil mak thleng zawng zawng kha a mit ngeiin a lo hmu tawh a. Enthlatute zinga Pathian thutiam ringtu awm chhun pahnihte zinga mi ni bawk a, tunah chuan a hun a lo thleng ta. A ding chhuak a, Israel hotute chu ko khawm a. A hun chu a lo thleng ta, Pathianin he ram hi min pe tawh a ni. In bungrua te buatsaih ula. Ni thum chhungin Pathianin ram luah tura a pek cheu luah turin Jordan lui hi in kan dawn a ni, a ti a. Hruaitu zinga pakhat Jefunia fapa Kalepa chu rawn pen chhuak a, tunah chuan pu tar tak a lo ni tawh a, mahse a thlarau erawh hmelmate hmachhawn turin a la chak tawk hle a ni. Aigupta ramah khan Josua bulah ral a lo bei tawh a, enthlatu dang zawng zawngin Pathian thutiam an rin lo lai pawh a, Josua nena Pathian thutiam ring tlat tu kha a ni. A kum rualpui zawng zawng thla lerah lo vui liam tawh a. Mahse a ni erawh Pathian thutiam a rin tlat avangin Pathianin ram tiam a lut turin a la dam tir a ni. Tichuan, Kalepa chuan, Josua, kum 40 kal ta khan nang leh kei chauh hian Pathian thutiam kan ring a, midangte chu an thi zo ta. Tunah chuan kan ta tur chu kan lak a hun ta, a ti a. Josua chuan, Ni e, a dik alawm Kaleb, ram chu kan hmu tawh a, tunah chuan kan lak a hun ta, a ti a. Mahse indona hnehna chang tur chuan hmelmate dinhmun hriat hmasak hi thil pawimawh hmasa ber a ni. Chuvangin, Josua chuan Kanaan ram Jeriko khua thli thlai turin enthlatu pahnih a tir a. Jeriko chu khaw ropui tak a ni a, a kulh bang te chu sang tak leh chhah tak an ni bawk a. Vengtute chuan chhun leh zanin an veng reng a ni. Jeriko lal leh a sipai te chu indo tura inpeih sa reng an ni a. Mahse khawpui chhunga mipuite erawh hlauhna in an khat a ni. A chhan chu, Aigupta rama Israelte Pathian thil tih chu an hria a, chu Israel fate chu an lam panin an lo kal mek tih an hriat vang a ni. Tichuan, enthlatu pahnihte chu khawpui chhungah an lut a, nawhchi zuar pakhat Rahabi inah chuan an va lut a, chutah chuan an thleng a. Mahse, an khuaah enthlatuten awm a ni tih an hriatin khaw mipuite chuan Jeriko lal hnenah, Zanin hian ram enthla turin Israel thlahte an lo kal e, tiin an hek a. Jeriko lal chuan anmahni man turin Rahabi inah sipaite a tir nghal a. Mahse Rahabi chuan enthlatute chu inchungah a hruai chho va. Inchunga ziza kung intiangkhawm zingah chuan a thuk ru a. Sipai ho hnenah chuan, Ni e, enthlatute chu ka hnenah an lo kal ngei alawm. Mahse khawi atanga lo kal nge an ni erawh ka hre hauh lo. Tichuan, thimhlim, kulh kawngka khar hun lai vel khan an chhuak leh daih a. Khawi lam nge an pan dawn pawh ka hre lo. Um thuai ula, in la um phang, a ti a. Tichuan, sipaite kal liam hnuin Rahabi chuan enthlatute hnenah, He ram hi Lalpan a pe tawh cheu a, Aigupta atanga in lo chhuah khan Lalpan tuipui sen a ti kang sak cheu a. Jordan lui rala Amor ho lal pahnihte in tih boral dan te kha kan lo hriatin kan hlau a. Mi zawng zawngin an hlau cheu a. Nangmahni vangin zam lo reng reng an awm lo. Chuvangin, he inchunga ka thil tih hi hre reng ula, nangni pawhin he khawpui hi in lak hunah kei leh ka chhungte nunna in zuah ve ang tih min tiam rawh u, a ti a. Enthlatute chuan, Rahabi, kan thil tih hi i sawi chhuah dawn lo phawt chuan Lalpan ram hi min pek hunah kan khawngaih chein i chungah rinawm takin kan ti ang, an ti a. Tichuan, Tukverhah hrui zenin an thlak thla ta a, enthlatute chuan, He la sen hi min thlakna tukverhah hian lo tawn bet tlat ang che. I chhungte zawng zawng i inchhungah hruai lut vek la, tu pawh i inchhunga awm apiang chu an him ang. Mahse kan thil tih hi i sawi chhuah chuan chhia min chham tirah hian thiam loh changin kan awm lo vang, an ti a. Rahabi chuan, In thu ang zel chuan ni rawh se, a ti a. Tichuan, enthlatute chu khawpui kul atang chuan an chhuk thla ta a, Josua hnenah chuan an kir leh ta a. Anni chuan, Jeriko mipuite hian min hlau em em a, Pathianin khawpui hi kan kutah a pe tawh a ni, an ti a. A hun a lo thleng ta, Jordan lui kahna ram lak a hun ta, a ni chu a lo thleng ta. Israel mipui zawng zawng chu lui kamah chuan an pung khawm a, mahse Jordan lui kan tur chuan tui a tamin a khauh lutuk a ni. Chuvangin Josua chuan Pathianin thu a pek angin mipuite chu a ko khawm a. Puithiamten thuthlung bawm hi zawn se la, mipui hma kal rawh se. Puithiamte ke phah chu Jordan lui a inngah ve leh chhak lam atanga tui lo luang chu a chat ang a, a lo inhlawm ding luah mai ang, a ti a. Josua thupek angin puithiamte chu mipui ho hmaah chuan an kal a, tichuan thil mak tak a lo thleng ta. An ke in vaukam tui a han rah ve leh chhak lam atanga tui lo luang thla lai chu a ding ta a. Israel ho zawng zawng chu lei charah chuan an pi leh pu ten tuipui sen an kan ang bawk khan him takin an kal kai ta vek a ni. Aigupta ram atanga hruai chhuaktu Pathian ngei kha an hnenah a la awm reng a, ramtiam lam panna kawngah a la hruai zel a ni. Tunah chuan Israel te chuan Jordan lui an pel tawh a, ram la tura an kawng dal tu lian ber pakhat chu an hnuchhawn ta, kir leh thei an ni tawh lo. An hma lamah chuan Jeriko kulh ropui tak chu a ding a, mahse an beih hma, indona an tan hmain Lalpan thupek thar a pe leh ta. Josua, ram i luah hmain ka mite hi i ti thianghlim tur a ni. Meilum chem teh siam la, a tum hnihna atan an siam tam sak leh rawh. Pathianin hetia thu a pek chhan chu hei hi a ni, Aigupta bawi atanga chhuak mipa zawng zawng kha chu serh tan vek tawh an ni a, mahse Pathian awn ngaihthlak duh loh avangin Pathianin ramtiam an luh ve phal sak lo va, thlaler an thi zo vek tawh a ni. Tuna chhuan thar lo awm te erawh thlalera piang an ni a, thlalera kum sawmlian va vai chhung khan an serh tan an la ni ve lo a ni. Chuvangin Pathian chuan Jeriko khua an kuta pek hmain an serh tan sak turin thu a pe hmasa a ni. Mahse Josua chuan, Lalpa, tunah hetianga kan tih chuan kan chak lo ang a, Kan hmelmah te kan hneh thei dawn lo asin, a ti a. Lalpa erawh chuan, Josua, min ring rawh. In khan daih ni lovin, ka thil tih theihna hmangin hnehna chu in chang dawn a ni, a ti a. Tichuan, Pathian thupek ang chuan Josua chuan a ti a. Jordan lui kamah chuan Israela thlahte zawng zawng naupang atanga puitling thlengin an ser chu a tan sak ta a ni. Ni tam tak chhung indo mite chu an indo thei lo a, an dam hma chu an riah hmun mahni awmna theuhah chuan an awm a, an chak lo hle bawk a ni. He mi chhung hian hmelma sipai ten bei ta se, Israel ho zawng zawng hi an boral vek ang. Mahse eng hmelma sipai mah che chhuak ngam an awm lo. A chhan chu, Lalpan Jordan lui chu Israela thlahte hmaah a ti kang chat tih an lo hriatin, an thinlung chu hlauhna in a ti tuiral zo a, zam lo reng reng an awm lo a ni. Tichuan, chulai hmunah chuan Lalpan Israela thlahte hnenah a thuthlung chu a siam thar leh ta a. Aigupta rama sal an nih mualphona chu a bo ta. Lalpa chuan, Vawiinah hian Aigupta rama in mualphona zawng zawng kha in laka ta lak boin a awm ta. Tunah chuan ka mi thianghlim in ni ta, a ti a. Tichuan, chu hmun chu Gilgal an lo ti ta a ni. Chu chu a inher chhuak tihna a ni a. A chhan chu, chutah chuan Pathianin an mualphona a peih bo tawh a ni. Chu mizanah chuan mipuite chuan Kalhlen kut, Ram tiama kalhlen kut hmasa ber chu an hmang a, chu mi rama buh, chhangdawi dim tel lo leh chhang per kan chu an ei a. Chu mi tuk atang chuan kum sawmli hnua vui khatna atan manna a ta ta ngai lo va, chu ai chuan Kanaan rama buh leh bal chu an ring ta zawk a ni. Tunah chuan Israela thlahte chu Lalpa ram tiamah an cheng ang a, a ram thar chhuah ringin an nung tawh dawn tih chhinchhiahna a ni. Hmanlai hunte chu an hnung chhawn tawh a, hma lam pan a hun ta. Zan khat chu Jeriko bei tura thu a pek hmain Josua chu amah chauhin a chhuak a, hmun pakhat atangin Jeriko chu thlir a, a kulh bang lian tak tak te chu sang takin a ding a, a chhah hle bawk a. Kul bang chungah chuan vengtute chu an kal kual reng a, khawpui chu hneh theih loh ang maiin a lang a ni. Joshua rilruah chuan ruahmanna chi hrang hrang a lo lut a, mahse a thinlung erawh a zam a ni. Jericho hi kan la thei tak tak angem? Hetiang taka khawpui nghet leh rinawm hi engtin nge kan hneh thei ang tiin a ngaihtuah a. Chutih lai tak chuan a bulah mi pakhat ralthum famkima inbel khandaih phawisa keng chu a lo ding a. Joshua chuan rang takin a ral thuam chu a lek a, a lam pan chuan a kal a. Ka lam tang ngei nih ka hmelma te lam tang tiin a zawt a. Chu pa chuan, I lam tang emaw, an ni lam tang emaw ka ni lo, Lalpa sipai te hotu a lo kal ka ni, a ti a. Chu veleh Joshua chuan mi pangngai a ni lo tih a hre chhuak ta. Ni e, Pathian vantirhkoh ngei a ni. Joshua chu a bawk khup a. Chibai a buk a, Ka Lalpa chuan a chhiahhlawh hnenah hian eng nge sawi tur a neih le? a ti a. Sipai hotu chuan, I pheikhawk kha phelh rawh, i dinna hmun kha a thianghlim a ni, a ti a. Josua chuan a pheikhawk chu a phelh a, leiah chuan a bawlh khup a, ngun takin a ngaithla a. Tichuan, he indona hi khan daih emaw, mihring remruatna emaw hmanga hneh a ni dawn lo tih hrethiam ta. Lalpa sipai hotu chuan, Josua, tho rawh. Jeriko hi Lalpan a pe tawh che a ni. Mahse mihring chakna ni lovin thuawihna hmangin i hneh dawn a ni. In kal anga, a hun a lo thlen hunah chuan kulh chu tih chimin a awm ang. He indona hi i ta ni lo a, Lalpa ta a ni, a ti a. Josua chu a han hawi chhuak a, mahse Lalpa sipai hotu chu hmuh tur a awm tawh lo. Vana arsi te chauh lo chu hmuh tur dang reng reng a lo awm tawh lo a ni. Thlalep thli chuan Josua chu han chhem a, a thinlungah chuan thu dik tak chu a hre ta. Hei hi a indona ni lovin Lalpa indona a ni. Josua mitmengah chuan chakna thar a lo eng chhuak a, riah hmun lamah chuan a kir leh ta a. Tunah chuan a tih tur chu chiang takin a hre ta. Puithiam ho chu ko khawm a, Pathian ruahmanna sawipui lai te chuan Josua aw chu a nghetin inrin tawkna in a khat a ni tih a chiang hle a ni. Mahse Israela thlaten Josua thu an han hriat chuan an ngawi reng a, a rukin an buai a ni. Josua, indona awm lo, ralthuam hmang lovin Ngawi rengin khawpui hi kan hel kual dawn a maw? Jericho mipuiten min nuihzat dawn asin, an ti a. Nimahsela Josua chuan, Hei hi ka remruatna a ni lo, Pathian thu pek a ni. A thu kan awi ang a, kulh bangte chu Lalpan a ti kehsawm vek dawn a ni, tiin a chhang a. Tichuan, khawpui hel kual chu an tan dawn ta. Zing hma takah chuan Beram Paki tawtawrawt pasarih keng puithiam pasarih te chuan hma an hruai a, Lalpa thuthlung bawm chuan a zui bawk a. An tawtawrawt hamri chuan chulai vel boruak zawng zawng chu a luh a khat vek a ni. Mipuite erawh chuan Josua thupek angin ngawi rengin an zui a. Kul atang chuan Jeriko mipuite chuan mak ti takin an lo thlir thup a. Thenkhatin an nui zet a, thenkhat erawh sawifiah thiam loh hlauhnain an chhungrilah a man tlat a ni. A chhan chu hetianga sipai rual, aw chhuah miah lo leh inlung rual takin an khawpui an hel hi an la hmu ngai reng reng lo a ni. Khawpui chu vawi khat helin an han hel chhuak a, riah hmun lamah chuan an kir leh a, an ihnihnaah pawh chuan vawi khat an han hel chhuak leh a, riah hmun lamah an kir leh a. Chutiang chuan ni ruk chhung an ti a, tichuan an sarih ni chu lo thleng ta. Ni chhuah rualin mi zawng zawng chu an inbuatsaih a, tun tumah chuan vawi khat chauh ni tawh lovin khawpui chu vawi sarih an hel chhuak dawn a ni. Puithiamte chuan an tawtawrawt chu ring takin an ham a, thuthlung bawm chuan hma a hruai bawk a. Kulh bang atanga lo thlir reng Jericho sipaite leh mipuite chu an nui a za tawh hauh lo. Khawpui chu reh thuap a, tawtawrawt ri chauh lo chu thawm dang reng reng hriat tur a awm tawh lo a ni. Tichuan, a vawi sarihna puithiamten tawtawrawt an han ham ve leh Joshua chuan, Khaile, tunah au ro le, Lalpan khawpui hi a pe tawh cheu a ni. A ti a. Chu veleh mipuite chu an chakna zawng zawngin an au ta dur dur a, an au thawm nasa tak chuan van boruak hi a luah khat vek a ni. Vawi leh khatah Jericho kulh nghet leh chak tak mai chu a chim ta rup a, leiah a chim ta rum rum mai a ni. Tichuan, Israel sipaite chu khawpui chhungah chuan an lut a, khawpui chu an la ta a ni. Mahse Pathian rorelnaah pawh hian a zah ngaihna hi a lantir thin a. Kulchim zingah chuan in pakhat chu a lo ding reng a, chu in neitu chu tu dang ni lovin Rahabi, nawhchisuar, Israel enthlatute lo humtu ngei kha a ni. A tukverhah chuan a rinna chhinchhiahna la sen chu a lo tawn a, Israel enthlatute pahnih chuan an hmu a, amah leh a chhungte nen an chhan chhuak a. Tun hmaa miten an hnawl thin hmeichhia chu tunah chuan Pathian mite zinga mi a lo ni ve ta a ni. Meikhu nasa tak chuan van boruak hi a ti thim zo a, khawpui chu vutin a luah khalh zo a. Kulchim zingah chuan Josua chu rawn ding chhuak a, chhuan zawng zawng te tan he vokhanna thu rapthlak tak hi a rawn au chhuahpui ta. He Jeriko khawpui din thar tum apiang chu an chhe deuhin awm rawh se. A fatir chanin a lungphum a phum ang a, a fatum ber chanin a kulh kawngka te chu a din ang, a ti a. Tichuan, Jeriko chu map atanga thai bo a ni ta a, tuman an din thar leh ngam tawh lo a ni. Jeriko hnehna chuan Israel te chu huaisinna nasa tak a pe a ni. Tichuan, Josua chuan Ai khua enthla turin mi a tir a. Ai khua chu khawte takte hneh awlsam tak tur a ni. Chuvangin enthlatute chuan, Josua, mi zawng zawng tir chhuah ngai lo, tlente chauh an ni a. Chuvangin anni ho bei tur chuan sipai 2000 vel emaw, 3000 vel emaw a tawk ang, an ti a. Mahse an va beih chuan Ai ho hmaah chuan an tlan chhe ta a. Ai ho chuan Israel sipai 3000 lai an that a, Aladama te pawh hlauthawng takin an tlan chhe zo ta a ni. Chung thu Josuan a hriat ve leh a puan a pawt thler a. Lalpa, engvangin nge hetiang thil hi thlen tir i phal tak mai le? Heng ram zawng zawng hi min pe a, mahse tunah chuan kan hmelma ten hnehna an chang ta. Jordan lui ralah khan lungawi takin lo awm hle hle la tha zawk tur. Aw, Lalpa, hetiang hmelma te uma Israel te an tlan chhe ta mai hi engtin nge ka tih tak ang le? Kanaan hote leh heng lai rama cheng zawng zawng hian an han hriang a, min rawn bei ang a, khawvel atang hian min nuai bo vek dawn a nih hi. I hming ropui tak hi engtin nge i tih tak ang le? a ti a. Tichuan, Lalpa chuan. Ka miten thil an ti sual a, ka ta chu tuin emaw min ruk bo sak a ni. Chu sual chu tih boral a nih hma loh chuan hnehna chu in chang tawh lo ang. Tichuan, Josua chu zing takah a tho a, Israel-te chu a chi chin a rawn inlantir a, thil tisualtu chu an zawng a ni. A tawpah chuan Karmia fapa Akana chu man chu a ni ta a. Jeriko beihnaah khan tumah hriat lovin Babulon puan mawi te, rangkachak te, tangka rua te lo la a, a puan in hnuaiah a thuk ru lo ni. Mahse Pathian hmaah engmah thu ruk thei a awm lo. Josua chuan, Ka fapa, Akan, Pathian hmaah engmah zep suh, thu dik tak sawi rawh. Eng thil ngei tih chiah? Akana chuan, Ni e, Lalpa mithmuhah thil ka tisual ta. Ralak zinga mi Babulon puan tha tak tak te, tangka rua te, rangka chak te kha ka hmu a, ka awt a, ka la ta a ni, tiin a chhang a. Tichuan, Akana chu lungin an deng a, chu mi hnu atang chauh chuan Israel te chuan hma an sawn leh thei ta a ni. Heta tang hian Josua chuan zirlai tha tak a zir chhuak a, Israel te chakna chu an tam zat emaw, an ralthuamah emaw ni lovin Pathian thu an awihna zawkah a ni tih a zir chhuak a ni. Tichuan, Lalpa chuan, Josua, hlau suh la, zam hek suh. Israel te zinga indo mi zawng zawng hruai vek la, Ai khua bei turin kal leh rawh. Ai khaw lal te, a mi te, a khawpui te leh a ram te chu i kutah ka pe tawh che a ni, a ti a. Tichuan, Ai khaw bei turin Josua leh a hote chuan insiam a. Josua chuan mi chak huaisen sing thum a thlang chhuak a, Pawl hnih a then a. Pawl khat hnenah chuan, Khaw hnung lamah lo chang ru ula, lo biru tlat rawh u. Kei leh ka pawl te hian a hma lam atangin kan rawn bei ang a, min bei tura Ai ho an rawn chhuah ve leh a hma angin kan tlan chhe der ang a. Khua atanga hla fe min um hnuah in birukna ata in lo chhuak ang a, khua chu in la ang a. Lalpa thu angin in hal vek tur a ni. Lalpa in Pathian chuan a pe vek tawh cheu a ni, a ti a. Tichuan, Josua chu zing takah a tho a, amah leh a pawlte nen khawpui hma lamah chuan an han kal a. Ai miten Israelte an lam pana lo kal mek an hmuh chuan an nui a za a, an inbeih hnuhnung ber tuma Israelte an um darh vek kha an la hre reng a ni. Tun tumah pawh hian Israelte chu an tlan bo leh mai an ring a ni. Tichuan, Josua leh a pawlte tlan chhe der an han um zui ve leh. Khaw hnung lama Israel sipai pawl khat biru te chu an lo chhuak a, a hnung lam atangin khawpui chu an rawn bei ta a. Ai khua chu an hal a, Josua leh a pawlte chu an rawn tlan let a, a um zuitute chu an bei a. Israel hote chuan an kar che ta a, tichuan tam tak an that a, Ai khaw lal chu a nung chungin an man bawk a. Chu mi nia Israel ten ai khawmi an thah zawng zawng chu singkhat sang hnih lai an ni. Tun tumah chuan Lalpan an tan a bei a, Israel ten hnehna an chang ta a ni. Mahse hmelma zawng zawngin ralthuam an hmang vek lo. Thenkhat chuan dawt hmangin Israel te chu bum an tum a ni. Kanaan ramah hian Gibeon an tih khu a awm a, chung Gibeon mite chuan Josua'n Jeriko leh Ai khua hneh dan te an lo hriatin, Indona hnehna an chang zo dawn lo tih an hria a. Tichuan, fin ver vek chhuahin Josua chu bum an tum ta a ni. Gibeon ho chu palai anga insiamin thawmhnaw hlui leh chhe tak tak te, pheikhawk hlui bel tup tawh te chuan an inthuam a. An sabengtung te chu ip hlui tak tak an phur tir a, an chhangken te chu a khirin a hmuar vek tawh a ni. Tichuan, ram hla tak atanga khualzin angin Josua riah hmunah chuan an kal ta a, a hmaah chuan an kun a. Josua, ram hla tak atangin kan lo kal a, inremna thui thlung ang u, an ti a. Israel mite chuan, Helai hnaia mite in nih chuan thu kan thunpui thei lo vang cheu, an ti a. Chung mite chuan Josua hnenah, I chhiahhlawh kan nih hi, an ti a. Josua chuan, Tute nge in nih? Khawi atanga lo kal nge in nih? a ti a. Anni chuan, I chhiahhlawh te hi ram hla tak atanga lo kal kan ni. In Pathian chanchin leh a thil tih zawng zawng kan lo hria a. Khawngaihin inremna min siampui rawh, an ti a. Josua chuan Pathian rawn lovin chung mite inthuamna leh bungraw chhe tak tak te chu a en a. Heng mite hi Kanaan mite an ni thei lo, tiin an pawn lam lan dan atang chuan thutlukna a siam a. Inremna thuthlung a siampui ta a ni. Mahse thu an thlun atanga ni thum lekah chung mite chu an thenawm, an bul lawka awm te an ni tih an hre chhuak ta a. Josua chuan, Pathian hnena inpek ai chuan min bum ta zawk a nih hi, a ti a. Gibeon mite chuan, In hmelmate ram in rawn la zel a, in that mang vek thin a. Chuvangin kan hlau a, kan chak thei dawn lo tih kan hria a. Kan dam khaw chhuah theih nan khatiang khan kan ti ta mai a ni, kan hlauh vang cheu a ni, an ti a. Josua chuan, Hetiang a inti vang hian Pathian an chhin dawng ta. Pathian ina tuah tur thing phurtu leh tui chawitu atan chhiahhlawh in ni reng tawh dawn a nih hi, a ti a. Tichuan, Gibeon mite chu an dam phalsak an ni a. Mahse dawt an sawi avangin an zalenna erawh an chan ta a ni. Mahse, Kanaan lal dangten Gibeon mite an inpe tih an hriatin phatsanna an ngai a, an thinrim hle a. Kanaan lal ho chuan, Gibeon mite chuan min phatsan ta. Josua leh Israel ho nen inremna an lo siam reng alawm. Kan tihchhiat vat loh chuan Kanaan ram zawng zawng a tlu vek ang, an ti a. Tichuan, Kanaan lal panga te chu tang rualin an sipai zawng zawng te nen Gibeon khua bei turin an kal ta a. Gibeon mite chuan an hlau hle a, Josua hnenah thu an thawn a, Josua, min kalsan suh, min humhim turin thui tiam tawh a, tunah hian min rawn pui lo a nih chuan kan boral vek ang, an ti a. Tichuan, Josua chuan indo mi mi huaisen rual chu hruaiin Gibeon khaw lam chu an pan a. Lalpan Josua hnenah. Hlau suh Josua, anni chu ka pe tawh che ni. Tuman an lo dang hauh lo vang che. Josua leh a sipaite chu Gilgal atang chuan thim zingah zan khuain chawl miah lovin Gibeon thleng chuan an kal a. Hmelma sipai tangrualte chu an bei thut a. Hmelma ten Israel te an hmuh chuan an zam a, an tlan chhe ta a. Mahse Israel sipai lamah Lalpa atanga hmelma tlan chhia te chu rial lian pui pui a den tir a. Israel te khan daih a thi aiin rialin a den a thi an tam zawk a ni. Mahse chutia an hmelma te an um lai chuan ni a tla dawn ta a. Josua chuan zan thimah chuan an hmelma te an hmu thei dawn lo a, an tlan bo vek dawn a ni tih a hria. Chuvangin a kut chu a phar a, Israel sipaite mithmuhah chuan, Nia, Gibeon khaw chungah hian ding reng rawh, nang pawh thla Aijalon ruamah hian awm reng rawh, a ti a. Tichuan, Israel-ten hmelma tih an hneh hma loh chuan siam tir ata vawi khat nan ni chu a ding ta reng a, thla pawh chu a awm ta reng a ni. Chutiang khawpa mihring thu Lalpan a zawm ni ang chu a la awm ngai lo a, awm pawh awm leh tawh ngai dawn lo a ni. Lalpa chuan Israel-te chu a dopui a ni. Tichuan, Israel-te bei tura tangrual lal panga te chu an tlan chhia a, puk pakhat an biru a. Mahse, Josua leh a sipaite chuan an hmu a, Israel mi zawng zawng hmaah tihhlum an ni ta a ni. Kanaan ram zawng zawng Lalpan Israel-te a pek tawh avangin Kanaan lalte chu Josua leh a sipaite hmaah pakhat te tein an tlu zel a, khawpui lian leh chak tak tak te chu an tichhe zel a, an sipaite pawh an tan chhe darh zo ta. Mahse indona erawh a la tawp thei lo. Kanaan ram chu lian tak a ni a, ram tam tak lak tur a la awm a ni. Khawthlang lam, hmar lam lalram zawng zawng chu Josua chuan a bei chhunzawm zel a. Khawpui tin, lalram tin chu Israel-te hmaah chuan an tlu zel a ni. Kan chawlhsan lo vang. Heng ram zawng zawng hi Lalpan min pe tawh a, Israel hnam tinte hian ram chan in nei vek ang. Hebron atanga Dibir thleng, Bethel atanga Lakish thleng, Hazor atanga Sidon thlengin lalram 31 an hneh a. Kulh hnuhnung bera tluk hnu chuan indona chu lo tawp ta a ni. Lalpan Mosia hnena sawi ang khan Josua chuan ram pumpui chu la ta a. Tunah chuan Israel hnam inthen dan ang zela ram then hun chu lo thleng ta. Gilgal-ah chuan Israel hnam hruaitute chu an pungkhawm a, ram insem dan tur an sawi ho lai chuan mi pakhat, indo mi, Aigupta rama ta la dam awm chhun, Jefune fapa Kaleba chu rawn ding chhuak a. Josua, Mosian enthlatu 12 a tirte zingah nang leh kei hi la dam awm chhun kan ni a, midang zawng zawng chu Pathian thupek an rin lo avangin an thi zo ta. Tunah chuan kum 85 ka lo ni ve ta a, mahse khang hun lai ka chak ang khan ka la chak tawk a ni. Chuvangin, Pathianin min tiam ram Hebron hi min pel a, Lalpa tanpuinain chulai hmuna milian te chu kan hnawt chhuak ang, a ti a. Josua chuan a thian hlui chu en reng a, an zin kawng thui tak Aigupta ram atan lo chhuah lai te, thlalera hun rei tak an vah vaih lai te, Hmelma te an beih dun lai te, Kanaan ram an en thlak dun lai te chu a mitthla a lo lang a. Josua chuan hmel hlim takin, Hebron hi i ta a ni, Kaleb. Kal la, Pathianin a pek che chu la rawh le, a ti a. Tichuan, Kaleba chu kum 85 nih hnuah pawh indona chu la hruai a, milian ho chu hnehin Hebron chu la ta a ni. Lalpan a tiam ang ngeiin a chhungte chu thla tam tak chhung chutah chuan an khawsa a. Kaleba rinna chuan lawmman a hmu ta a ni. Mahse Israel hnam zawng zawng an lungawi vek tihna erawh a ni lo. Hnam thenkhat chu ram an chan tlem avangin an phun nawi a. Josua'n an hnenah, Ram hi tein ti nih chuan tlang ram lam te khi la zel rawh u. Kanaan mi la awm te chu hnawt chhuak rawh u. Lalpan hnehna a pe tawh cheu a. Kal ula, ram va lak belh zel rawh u, a ti a. Tichuan, Israel hnam zawng zawng chuan chhak lam Judai atanga hmar lam Dan leh Naphtali thlengin an chanvo chu an dawng theuh a ni. Kum tam tak a liam a, Josua pawh a lo tar ta. Israel te chu rinawm takin a lo hruai tawh a, indona tam tak a lo hmachhawnpui tawh bawk a. Tunah chuan a mang tha hun a lo thleng ta. Israel-a thlahte zawng zawng chu a kohkhawm tir a, Aw Israel-te u, ka thu hi ngaithla rawh u. Lalpan he ram hi a pe cheu a, in hmelmahte laka chhan chhuak cheu a ni. Nimahsela, amah in hawisan a, heng hnam pathiante hi inzui chuan Lalpa thinurna chu a lo thleng ang. Tin, Lalpa rawngbâwl hi ṭha lo awm anga inhriat chuan, vawiinah hian tu rawng nge in bâwl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawn an bâwl ṭhin pathiante kha nge? In luaram Amor hote pathiante kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bâwl dawn ni, a ti a. Josua chu kum 110 mi niin a thi a, Pathianin a pek ama ramah chuan an phum a. Josua thih rual chuan Bible-a bu ropui tak pakhat chu a tawp zui ve ta a ni. Mahse Israel-te chanchin erawh a la tawp lo. Remna chuan hun eng emaw chen ram chu a luah khat a. Mahse rei lo teah hnam hrang hrangte chuan Pathian an theihnghilh ta a ni. Thlah thar an lo chhuak a, lal nei lovin mitinin dik nia an hriat apiang chu an ti a. Tichuan roreltute hun chu a lo intan ta a ni. Awle, a tawp thleng i lo thlir avangin lawmthu kan sawi e. Josua bu hian Pathian rinna in hnehna a thlen dan te, thuawihna in kawngkhar a hawn dan te, Pathian thutiam zawng zawng a thlen famkim dan te min hriat nawn tir a ni. Video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.